Pu Biaka Runtung thil tawn ka ngaithla leh thei dawn e. Ngaihnawm thin hle mai, in thil tawn te mian chhawp chhuah sak hrin in kan lawm a. Ngaithla tute in chungah pawh lawm thu kan sawi a, min lo ngaihthlak chhunzawm sak zel turin kan han dil in kan han ngen cheu ni e. Tunei lo ngaithla ang. Pu Biak chibai le. Aw chibai le. E, inkawm lo tha tak mai in pe thin a, ka lawm hle mai a, hei tun tuma kan rawn hriat leh chak chu part one ah khanin lasi nena inkawp chungchang kha kan ngaithla tawh a, chuan kha pawh kha kan la sawi zo lo tho na chungin part two ah hianin a dang deuh hi an ti lei la tihna rilru te kha a awm a, nakinah lasi chungchang kha chu la chhunzawm leh tho tur kha a ni ta a, a ngaihnawm chho tawlh tawlh turah pawh ngai ila. Tun tuma kan han ngaihthlah leh chak chu i fate thla koh chungchang ah kha hei eh run tung ei thian deuh hian an sawi thin a, kha kha tak tak em ni engtin nge khang kha i hmalak dan te min rawn hrilh teh. Eh aw ni e. Umm khami kha 20 21 kum kha in ta maw ang. Aw. Chuan sawmi mau tlang hmawk lam saw kan nei a kan veng atanga hmawk lam saw. Chumi kan lo neih chu ah tun hma pawn an nei deuh a vau tui kha an chawi tho thin a nia. Aw. Mahse khami kum khan buh seng khan kan chhung rih a, chhung rih fate pahnih hi sikul an kal a lung i khaw lamah hian an awm a. Tichuan a dang hi kan riahpui ta a ni pathum ho hi a naupang lam pathum hi. Khami kan buh seng lai khan a pathum te kha kar hnih kan riahnaah hian chawhnu tlai ang reng fe tawh dar thum a thlasik atan kha chuan dar thum kha chu tlai riau tawh a. Chutiang velah chuan Kan buh seng hnan khan vau tuiah khan lo zuk kal a, chumi an zuk kal hawn zan atang chuan ah chaw hian ei ta lo a, khawsik hian an bet nghal hmak mai a. Chumi an beh nghal atang chuan an han bet nghal phat kha ih tukah pawh chuan biak tlak an awm tawh lo hrim hrim. Tikhan Ah, ka sik sa riah deuh mai tur khan ka ngai a. Mahse, nileng khan awmzia khan nei chuang lo, an meng tawh lo reng reng a men pawh kha. Ka tak khan ti khan a man nghal ringawt a. Chutiang chuan ni thum kha kan awmpui tawh hnuah khan ah awmzia khan nei chuang lo, an la tial tial a ni tel khan. A biak pawh khan a rul tawk hian min chhang chauh chauh a, khua hian hmu lo an meng lo hrim hrim a. Khatia nang lo tawh hnuah khan a nu mang ang hian a hetiang chuan ram a inkawl reng zawngin a chiang lo nge a tia damdawi te kha ka han la khuah hian mahse awmzia kha nei chuang lo na chhawkna leh khawsik damdawi khan hetiang chu i haw mai teh ang u bul hnai mai thei inpun ila A mihring te pawh ka inchan lo mai thei sin an khawsak zia hi kei chu ka bang ang tlat ka thla phang tawh kha a ti. A eng pawh ni se vawiin chu han ngaisang leh phawt ila ka ti a. Chuan chumi zan chuan a ka rilru ah khan khami an vau tui kal kha ka rilru hian a awm deuh ber a. Chumi a awm deuh berah chuan a eng lo ta ni. Ih ka rilru ah kha chuan an thla hi a cham ngei tura ka ngaih kha ania. Chuan thim tawh hnuah chuan ka zu chhuk khat a, kan thlang lampang kan lo fing a thui khawp mai a, zau lo tin hnih hmun chauh ti lo khan tlang dung hriam deuh a nih vang khan kan veng te thlam kha ah kan ril thlam kha a inkar hi a thui khawp mai a, kan mawng lamah chuan vau tui hnaih lamah chuan hei ka nupui a u Rinchhana te hi Nghak hlel a, pasal tha inkawm kha mi in a rawn sawi fo rin chuan ti. Pui a u chi a nia. Chu mite chuan awm an thla mah chuan ka chawl thla a thi mah chuan. Chu chuan zanriah pawh kan la ei bik chuang lo. An thla pawh kal kha kan hrim hrim a. Ka chawl a rei fe. Chumi hnuah chuan vau tui chu panin ka chhuak leh ta. Ka zu chhuk thla vau tui ka zu chhuk thla chu a hma pawn thim tirh a te hian kan zin bual a, thawm nei sang an zu chhuk thlak thin vang nge ni dawn ni? Khatiang ang khan thawm ka hre ngai chuang lo a. Hetia chirh diak dup deuh a mau han dawh han rah rik sawt tluk tluk thawm ang hi tuikhur ka thlen dawn chuan ka hre tan nghal a. Tin, chulai karah chuan mi han thlawh hual deuh pup pup thawm ri hlup hlup mai ang hi a awm bawk a, vau tur khan ka ngai deuh a. Mahse tuikhur kan thleng chu a re deuh tluk tluk hian ka hre thin a tuikhur hi. So deuh burh burh ri deuh tluk tluk ang hian a awm thin a. Tah chuan a ri sun sun na a sir vel hi. Tuikhur te chu kan tifai ve thil han pala tih an thiah engemaw vel awm hi a awm lem lo a. Chutiang chuan a awm thin avang khan umm hei ngei hi nih dawn hi ka ti a. Inthla ngei nih dawn hi ka ti a. Khatia kan lut thla tuikhur kan ding chiah hi chu vawi leh khatah hian ah ri deuh bur leh ka sir a ri deuh fua tho fuar ni awm te kha ka hria. Mi hnuah chuan ka hnung lamah khan a ri leh phurh a. Vawi khat chu ka hmul tih chu a ding uai mai. Loh leh a huai sen tha tak a sawi kan lo na huai a sawi kan lo ni bawk si lo a. Vawi khat tawnna te leh ka vawi khat thil tihna ve khan i vang khan ka hmul tih chu ding ve thawt mai. E a lo awm ve duh khawp ang chuan chu lai chu maw a hma in han sawi serna ang chi engmah awm ngai lo a tiraw? Awm ngai lo chu a hma a nei ho te pan chu tui chuan lo chawi tho thin kha ania. Aw. Mahse kha khan engti dan nge ni a naupang kha ka tiang tlaiah khan a neih kum an lo neih thin te pawn an lo che tla ngai lo ang a ti tih kha ka ngaihtuah a. Tunlaiah chuan puitling hi ah kan ni tawh a mahni te angin thla te hi an lo sual em em tawh lo a an lo zuam tawh vak lo deuh a ni ang a ka tia naupang bak kha aw aw naupang deuh hlek an nih vang khan chuan u ber pawh kum sawm em pawh kha aw kum sawm vel chun mai thei mi hnuai lam ho khan ni ta sia ah fate hmangaih lutuk leh engemaw avang khan ih ka zut ti lui ve mai mai ni keimah pawh khan ka ngam vang pawh khan a. Aw aw chuan engtin nge tuikhur atang chuan engtin nge hmai lak zel dan? E helaiah hian in lo la khawsa reng a ni maw? I chho ang u. Tun ang thleng thleng a helaiah in awm thin. Chho ro chho ro ka tia tui pawh chu ka chem chuan kan thai nawk nawk a. Chho ro u. Haw na hun tawh kal ro ka tia. Tui chu kan thai bawrh bawrh a tikhan a mau pum sira kan dah kha kha kan khawng dawt dawt a mau khan. A thim ang reng sia eng chhit ngam kha ni bawk si lo a. Tikhan a bul vel tuikhur bul sir te kha chem hian lei kha kan phiat ri rawk rawk a. Chhoang chhoang kar u ka tia. Chutia ka han tih chuan ri deuh hlup hlup mai thin a chu ka hmaah hian a ri chho deuh hlup hlup a. Chu ta ringawt a. Kalkawngah khan ka mi chhe rawp chho thawh hma thlen hma pawh khan a ri chho zel a. Tikhan e kal zel rawh kal zel rawh ka ti kha kha a ni ngei tur hian ka ngai a. An kal zel rawh ka ti a. Mahse thawh lai kan thleng chho buh hmun ka han lut chho chu a reh miah mai a. Ngaihthlawh lai eng a nia a dan a dang tawh a nia nge ka ti a. Tikhan kal zel rawh ka ti a. Ka ngawi ta hmiah a kei pawh chu tho lai ngaihthat deuh khan ka kal ve ringawt a hnungah chuan chu rinchhana te thlam sira kalkawng kal chho chu nia chulai chuan min hriang tih ka hlauh ber a nia min hriat kha chuan a tiau liang tih ka hlau a dim te khan ka kal chho ta thawm nei miah lo kal kha ka tum a min hre bawk lo a ka kal pel tan thlam chu tichuan kan chho zel a ka kal lam ka kal dawn pawh ka fate chu biak theih loh Men pawh meng peih lo khan nia. Thlam ka han thleng chho hma chiah chuan a nu ho hian an tawng nawk nawk tih ka hre tawh a. E, min thlen khalh daih mai a, an ni lo ni tak tak a ni hi ka ti. Kan thleng chho chu an nu ho hian tapchhak an lo thu far mai a. Lo dam tha pangai ang deuh mai hian an lo awm. Chutiang chuan ka hun kha kan hmang a. Ah, ka inchhir lo khawp mai a, hlau chung chung pawh ka lo zu ti kha chuan ka ti a. Hawn pui ta ngawt ilang chuan ka fate pathum kha ka chan vek dawn hi ka ti ta. Aw, ani an dam hnu chuan eng nge han sawi tur ten nei em i fate chuan? A nei hran chuang lo, engmah sawi tur an hre lo reng reng. E, an hrethiam chiah lo ni maw? Aw, khami an dam loh lai khan i zanah hian An rawn tawng vai zauh Thin tih loh hi chu an dam loh chhung khan an tawng lo reng reng chawi duem tui duem kan tia a rul te min chhan bak hi chu maw. Vai hian ka pa tih chiah hi an rawn sawi a, chu ka pa ka pa hian tia ka bak an sawi chuang lo. Chu chuan rawn tawng vaih chhunah hian an rawn tawng chhuah chhung chu a ni mai. Aw aw fate hmangaihna hi chu na em em aw. Nia. Kan nat ai zawng zawng nat te hi kan huam a maw? Umm khalai vel khan a thlai an man khan an mang ang ve deuh anga pa ten a nana chu eng lo ni lo mai la an thlaphang khan min au ve man dawn fo tih kha ka ngaihtuah let ta mai mai a. A dik ang. An rawn tawng vaih deuh apiang a zan an rawn tawng deuh nawk nawk a. Keimah chauh min au zel mai kha maw? An unau ho khan ni hrim hrim tikhan keimah bak min au chuang lo a tute pawh kha. Ka lo ngaih ve dan mai mai chuanin hei kan kan ka ngaihruat nge chu ka hre lo maw? I la si thian ho te khanin an khawih nge mawni aw tih na rilru te ka lo nei a. Nge mawni dawn ni Sanghi pakhat kum daih chu ania. Mahse thil a awm ve thei a hma. Khalai hunna pawh tuina khalai tui kha sawiselna la awm lem chuang lo kha nia maw? Keini ina kha mi kum taka ka fatena han tuar ta daih mai kha. Kei pawh kha kha ka ngaihtuah la ti thui deuh a maw? Thil awm thei ve tho chuan e engmah kha hriat awm tak chuang lo a maw? Aw aw. Ka hlau khawp mai ve kha mi kum kha chuan hlauh chu. Ka thil vawi khat tawnna leh dun ang thang thar a awm ngai tawh lo ang a ngaih kha nia. Mahse te hmangaih lutuk leh ka piang avanga mang an thil avanga zu thawng ve deuh deuh kha ka nia. Ka mang ang ve ka rilru chu a thlapang ve khawp mai a tirah chuan. A nih chu chu thla i zu ko tih kha nu khan a hre ve em? Che chu ka chu kal ange ka tia nu chuan a lo awmpui a thlamah chuan maw? E e. Chu rinchhan te pawh chu ka kal lam chuan an ka hrilh tho a. Ka rawn chhuk khatlai ve an tia a. Thankin te te ho unau thla hi tih hunah hian chanin ka hre tlat a. Kan ko ve ringawt chin teng ka zu kal chin teng ka ti a. Mahse haw lamah chuan chu pen ngam kha a intawh lo a. Ka chawl thlam thlamah chuan. Chu ka nupui a u chiah teh chu maw? Tumah biak a thiang lo tur haw lam hian. U haw lamah chuan tuman min lo hmuh leh min biak pawh kha chiang tawh lo hrim hrim a. Chu chuan thla khan a hlau a let leh e an ti a. Chuvang chuan haw lam kha an ni pawh khan reh kha ka nghak deuh a maw? Chuvang chuan ka kal pawh kha tlai a reng a an thlam atang khan ka chhuah kha tlai a a nu khan tikhan a awmpui rawh ka ti a a lo awmpui ta kha ania tin nghak leh lah hian a hre chiang bawk ang nghak leh lei chu tu ka hre chauh ania maw an lo dam ta sia kan inhlat lo a ri chu nghak leh to khan kan kum khan Chu chu an thla ka koh na a tlang lawn a pui ang chu a ni deuh mai a bak kha chu thil dang teh chiam kha kan nei lo a khalaiah khan tikhan kha kha an kalphung deuh kha a ni mai a maw? E fate hmangaih vang ni tho mah sela huaisen na tel lo chuan thla koh mai mai hi tih chin lo ta maw? Ai huaisen ve thawkhat tih kha chu chiang reng mai a i fate pawh ni mah sela. A tute pawh ni se ka tih ang mang an chinah kha chuan an tih theih mai chu ka ring hlawm tho a. Mahse, a hmun han thlen chiah leh a tak ram han dai chuan rinlaiin a dawi zep deuh tan chuan hmul thi chu vawi hnih khat chu a ding uai duh khawp dawn mai. Ve hlawm ang ka ring. Thil hrehawm, thil harsa tak kha ni ve dawn a maw? A tute pawh dawi zep ve deuh kei ang ve tho a nih chuan an hmul thi zawng vawi nih kha chu ding ve thawt ang. Umm umm a lo awm ve duh dawn em mai a. A khalai boruak khan min lo hneh ve riau mai a. Hma a zana inbual tura zuk kal ngawt mi dangah pawh kan zuk kal thin a kha tiang ang boruak kha awm ngai lo a. Mahse boruak dang deuh a nih tak avang khan a ni ang chu. Kei pawh kha tin thim tirh a zu inbual kan ni thin a, thim tirh mai kha a intawh lo a. Tin ka kal chhan kha boruak kha a dang tlat tawh maw? Che kan kan thil tih chhan hianin boruak hi siam ta maw? Aw. Kha khan mi a thawng ve deuh te pawh ni mai thei ka kha rilru kha maw? Aw aw pa tam tak pawh. Chak ai sit mai mai chuan chung te ah chuan an kal ngam lutuk ang a. Nia. Mahse thla vel zukoh turah kha chuanin chak ai sit nen kha inang dawn miah lo maw? A boruak kha a dang daih dawn a. Rilru dang a fu hrang tlat rilru kha. Umm umm. Eh chu a pa te hmangaih vang pawh ni mahsela a huaisen ve thawkhat viau lih chu ngai dawn hrim hrim ta a. Hetiang ngaihtuahna mai mai pawh hian maw? Aw. Eh mi huaisen ve tak chu ni hrim hrim a nih chu. Chuan i lasi thian ho tena nangmah a thinrimna an neih hri tha kal zel pawh kha a ni thei tho. La ni ve tho mai thei a ni. Umm umm. Thu hriat chian kha ka nei ta chuang lo hrim hrim a maw? Aw aw. A nih te pawh ni mai thei an mahni la kal zel ah pawh khan. Umm. A hnu zelah chuan engmah thleng ngai tawh lo tiraw? Thleng chuang lo aw. Eh eh a nih tak chu. Tikhan an Pathian zarah an dam fel chho ve a tuk atang te pawn a din hlei leh em em tawh mai maw lo ah te khan. Umm umm eh lo nih chian chuan zin bual nasa chu maw? Aw khawmi zan atang khan te khan tlai la pawn chuan chu i sawi hun pawh a ni tawh lo ka zuk koh khat zan rei kha tlem a rei deuh kha ka nghah dawn avang khan i kan sawi te kha tlai a an amah chauh a lo ei kha a duh bik si lo a ka hawn kha nghak dawn sia khatian naupang an lo tho harh tak phei ah kha chuan kan lawm khawp mai a chawi hun ka chhoh ah pawn chuan kan ei ta mai lawk lo a mutuk avang khan naupang an harh vek tawh ve bawk sia tikhan engemaw chen kha kan han thu ho leh a naupang lo tho harh ta thut vek leh lo dam ta vang mai kha chu ka lawmawm khawp mai chawi lawk na chang pawh kan hre lo. Nge hlimawm kha bang fate dam lo mu thap han dam thut mai chu maw? A tluk a hlimawm kha awm vak thei lo hrim hrim fate hi a kan tan chuan an hlu em mai maw? Umm. Thil awm loh khawp khan an lo dam tha leh si maw? Aw aw. Kal dawn pawh a men pawh meng peih lo. An mut ngai a mu ngawih ngawih kha ni se ka an kulai kar a ka hawn chho leh kar tia tapchhak a lo thuah lo tawng lel lel peih tawh kha chu a mak ang reng khawp mai. Umm. A lawm awm duh hle. Hlimna zawng zawng hi nei mai dawn nih chu. Fate hmangaih, fate hmangaih nat zi hi kan hre, fa nei lo chuan an hre lo a, fa nei chu kan hre vek ang a maw? Ni e. Chu lawm. Chu mi te zinga mi upa ber a upa lam a naupang pathum a naupang lam lam atanga pathum te khan nia. Tuna naupang ber hi chu tunah khian lunglei lamah khian I a awm a tlangval a la nia. Te pahnih chuan nupui pasal an nei ve ve tawh. Eh eh. Ani tak chu chu Pathian malsawmna pawhin dawng chho a tih ziah e. Umm. Chuan kan an hriat leh chak chu eh in vawk sakei la lak kha hei Pu Nghak leh hian sawi zuai zel a maw? Umm. Vawk sakei sakei a lak kut lawnga chhuhsak kan chin hi ngaihthlak a chak awm a ti a, chu chu enge han sawi hi a rem thei em? A rem lohna pawh awm hran chuang lo ve. E khan min rawn hrilh teh, a bul deuh hlek atangin aw. Aw, au kha kha 12 kum a inta maw, Sangkhat chu 12 kum kha. Umm. Chu chuan ka ram chhuak a, chhuak kha ka thim a, thim a thim chelh chul a ni e, leng kal hun vel dawn awm ah an ka hawng a. Umm. Chuan khu tuna kan intlang lama awm pi Sangi te nufa khu an lo leng lut ve chiah bawk a. Chuan kan thenawm mah hian khi turah khian thual thuak hian a awm a kal siam a. Umm. Ui fanau nen an awm a. Chu chu kan thenawmah hian a awm a. Chu chuan tlangval a nia mahin a awm a, a parawl a nih ber chu. Chu chu i sanga te chuan rawn leng lut ve chiah ka ram kal hawng chuan inthlak ka tum a, ka thawmhnaw pawh ka inphelh vek tawh a. Underpant nen chiah khan ka awm a, tapchhakah ka thu tan chiah tih hian chu kan thenawm tlangval kal siama inhnuai mi chu kan vawk hi a rawn la nawlh mai sakei khan. Chu chu a ngek nasat ta mai a ni khan a au a, tan chhuah hnekin a ni lo hlau sarak vek ringawt a amah kha. A inhnuai mi khan a bawk a, thawm khan a bawk sia. Reng mai. Tlan chhuah te chu sawi loh tih khan a mutna a lo in vur ringawt mai a au kha. Tikhan kei engmah pawh ka chuh hman lo. A ka tlan chhuak leh ringawt a saruak khan an dar pen nen ringawt chuan a ka silai pawh chu ka chuh leh hman tawh chuang lo a. Hmanhmawh lutuk khan ka tlan chhuak phei ta. Tikhan kan chumi kum thlang chiah chu kawr saw nia saw tunah khan kan khua chu in hmu lo ang a, khua saw then ka mual dung saw ih rem ram lamah chuan tikhan kawr kha tla thla ta he lampang hi kan awmna veng lam a nia saw lamah chuan a kawr piah lam kha chu in awm tawh chuang lo hrim hrim a dai kha a ni nghal a, kawr hnar ah chuan a kai Theipui ta, chumi dai lampang kha a pan thlak pui ta. A la ngek thawt thawt a chumi in ka thlen thli lai pawn chuan khan chuan hmahnia kan veng pasal tha inkawm pu ngaia kha a mi te kha he lam veng lamah hian an awm a. Chaw hian rawn en a mahse rah leh lam a in tawh kawr dan daih kha a nia. He kha lamah khan a kal thlak pui a lang karah khan a ngek thlan tir. Kei khan thimtham zingah chuan ka han um thla ve satliah ringawt a, kan vawk a nih pawh chu ka hre chuang lo a. Mahse a pui te kha kan inhnuai lama rawn tlan phei vang khan kan vawk rin khan ka ring deuh ringawt a. Tikhan a tur an pawh ni se ka tia ka tia la ngek thawt thawt zel kha chu ka tawngpawng pawh um ve thla deuh ringawt a chhung khan tikhan khumi kan khel mual khu a dai deuh vek tawh a khumi sir khu thleng thla tawh tah chuan hnim bawn deuh mai hi chapan hlo leh pho leng tlang sam kan tih ang hi a inchil nuai chumi pikah chuan a luh thlak pui a khami han nek leh deuh hlek kha ka hnaih fu tawh a a ri sun sun a a vawk thawri nen ah han ek leh deuh that thin nen khan ka man thei tawh mai awm hi a ka ti ka tawng pawng pa bawh ta ringawt a hnim nen chuan a bawi nuai bawh a aw mahse ka la bawh thel a ni a lo la hnuk hlek sia kan tho leh chiah khan ka nem hman lo chiah ni ka hria kan bawh nawn leh chiah hian a hma ke ah hian ka zu nem fuh a a vawk kha awm ve chat mai a khatia ka han awt ding ta kha chu a rial vang vang a han thih chhuah mai kan tum kha ania kawngah lo seh lo niin. Invite hnaih awm ve. Aw tikhan min hnuk leh salh mai a keimah chawp chuan Ka phei dawr mai a hnimah chuan ka tharumah chuan ka hneh lo hle in ka hria tin ka lo inring lutuk lo khatia mi phih leh kha a thla tawp a ti ka tawng pawng pachelh hmuh chhuah mai tum kha ka nia a vawk a lo la tal ve bawk nen keimah chawp chuan mi hnuk phei dawr mai a he khai a ramsa zawk pawh mi va han zah lo ve tih kha ka rilru hian a awm a ka inphih ve leh lawp mai a ka tan tawp atang chuan tah chuan a thlah ve mai. I chang awm lo em mai tual helai a mihring rawn vulh hetiang te kha i rawn za lo a ka man tawh hnuah pawh min la han thih zui mai mai ka ti ka rilru khan kap hnuk chhuak a hnim atang chuan a thlang chiah chu thing hmun ngawpui in tawh a. I kharai kha chuan nang hman lo lang chuan ka chan a fuh tawh lo ang thing hmun ngawpuiah chuan a chak pui ngei ngei tawh dawn a. Aw aw. I a hnuk pur pur tawh mai dawn a maw? A la bawn deuh vang khan a duang khan a hnuk sak thei thei lo ka zu nang hman hram hram a ni. A nih chu chuan a sak nge chuan a ngur vel che em? A engtin a thawm a nei lo reng reng a kal ta hmiah nge a thu hmiah nge pawh ka hre lo thim sia maw? Aw. Tikhan keiin kan hnuk tha ka han insiam rem kha. A rit tham tawng reng sia ah a te sum li ang vel chu in ve tawng. Ka pu nawlh a vawk kha la nung a, ka chho ve mai ka hnuchhawn ve hmiah mai a eng ka nei chuang lo a tih ngaihnawm chuang si lo a, mi zui leh zui lo pawh hmu turin tih ngaihnawm lo chuang lo a ka leh hawi bik thei lo a, ka chho ve mai a khaw lam pan chuan. I pa hle. Kan kawt ka thlen pawn chuan a hma lam te chu Dinner la tum ve uaih uaih mahse kawng ru kha lo seh piak vek tawh si maw? Aw aw. Ding thei ngang tawh chu vulh dam leh chi kha in tawh lo a, kan vawk ngei kha chu lo ni ngei a. Tia eng a kan han en khan chuan kan khawng hlum ta a dainat thlak ang reng khawp mai. A ni maw? I inchhuhsak zawh hnu pawh chuan tumah a rawn lang ve i kan awm lo tihna a ni maw? Chu lamah chuan tumah awm in rawn zui lo. Amaherawh chu ka put chho tawh hnu a tia ka chhuek tih kan hriat kha chuan kan kawt laiah chuan kan tam khawp mai. A mak mai eng eng nen te pawh rawn um awm tal che ni chu. Tuman min rawn zui lo reng reng. Chu rah lehlam kawr dan lehlam atang chuan eng emaw chen ka pu ngai te hian har amah khan a kal thlak pui an tia chu chu an rawl ka hriat chu a ni mai. Umm umm eng pawi chu hman si lo a. Aw chu hman ang chu an dar pen nen chiah khan ka tlan chhuak a. E. Chuti chung chuan ka zu um ve tawp ringawt a ni. A ni i zu bawh ve ringawt a sakei a bawh i hlau lo mi? A thim sia a enga zawk zawk emaw pawh kha zu bawh fui la A engemaw tiin amah zawk pawh zu bawh fui la, mi ti kha ka ring lem lo deuh a niang, a sa chhuh ber kha ka tum kha ania, a chhuh theihna dan tur kha ka ngaihtuah avang a tawng pawng pa bawh ve ringawt ania hnim pik lai deuh ah kha. I zu bawh fuang tih kha hlauhawm mai mai a ka. Mahse chu kan bawh thil a ka han ding leh chiah khan kan bawh nawn leh chiah khan a vawk hma lam ke chu ka zu nem tawk ve chiah. A nihna kawngah lo seh bawk si in inhnaih hle mai a, tlem chuan an zuangna deuh phei lang chuan sakei kha zu bawh ngei dawn a nia. A vawk te a ni tih kan hriat tawh hnu kha chuan a thla leh hlau khan kan hmer ve salh a. Mahse kha kha lo la seh lo ni kha ka tia ka man fuh ta tih ka hriat a ka han tih kha chuan a aina zawkin min phih chu keimah chawp hian kan Leng phei dawr mai a. Mahse ka thlah chuan lo vang khan ka ha insiam tha leh khan kan phih ve leh lawp a. Za ngai ve ta deuh aniang chuan mihring na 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 hmaah kha chuan. Aw aw a ni maw? A tuk velah hei a hniak am awm ang chi te in en thin em? A en thin hran lo a, kha khan kha a rawn la tan tawh a, kha sa khan maw? A len chu lian vak lo ang tih chu ka ring a, ka mi vawk pate sum li vel chang chang inchi 30 leh tlem vel ang pawh kha duang taka chakpui khan a kalpui lo tlat mai a, a len vak chu ka ring lo, amah hmuh kha awm lem lo maw? A ni ve maithei ni. Mahse, kei Pungai khan a sawi Pungai na khan ka inkawm tawh a, Sakei khaw chhung an kah vel kha chu maw? Sakei chu khu lamah kha chuanin a lo la tam ve hrim hrim a nih kha. Tam mah a awm chu awm nual a maw? Hei kan tih ang chi te kha chu a hma kha chuan awm thin a. Tin, nia, Pungai han sawi takah chuan kha Sakei kha Mau tlangah sawn ah han sawi pakai ta daih la. Sawmi mau tlang kan neih kum sawn chumi kum ang chu nih chu. Chu chuan i pungai hian an sa chan ah pudding a leh hian an chang a. Pudding a chu zirtirtu kan het thin ta. Ramari. Chu nen chuan chang a chu chuan a kap a. Chumi thian Chu ni mai thei te kan ti kan zel din mai mai a. Tin chu mi khaw chhunga rawn lan hma chuan Pu Ngaia kah hemi tuna khaw chhunga lang hi niang kan ti a, chu chu a hmu hmasa ber ka niang. Seng lai hian keimahin ka bunga tumah min vah pawh lo a, i ka mal awm deuh a. Thlam pawh kha a chung leh chhuat chiah hian matah chuan ka riak mai a. He hmar inrianah hian kha i rahsuianga pui liam ate ka tih kha. Pasal tha thin ka tih kha. Kha mi te khan awm a, inhnaih ang reng te si mahse thawm min hre miah lo. Chhim leh hmar ang zawnga mual pawng hi min dang a, hre miah lo hian kan awm ta. Chu chu tikhan ka riak ve tho a, an thla chuang lo khan. Tlaiah hian a naute ho hi a fate ho leh a farnu fa hi an nau awm tur hian an awm a. Tlai ka buh seng chu lo ah hian a rawn chhuak a, a tirah chuan sawtah piah ngaw pungaia kahna lui te hnar a, a hnar tin kap khi nia kan lo chu. Chumi ah chuan tlaiah hian a rawn kuk deuh rui rui a, kha kha chu kan ri U Fawta te nau Puiliama naute awmkhawm au emaw haw ka ti a. Ka lo chhawn deuh ringawt a ka buh seng pah khan ngaihtuah mang lo khan. Mahse chumi hnuah chuan a rawn ti leh kuk a, ka lo chhawn leh a, a reh ta deuh a, a reh hnu lawk minute 10 velah chuan. Chhehrawk bul lawkah hian ah au chiah pawh ni lo hian zawh te hur hram ang deuhin a rawn ti a. Dan chu eng sa nge maw chu ka ti. Ka han hawi phei leh deuh chu thlawh lai a rawn chhuah chu ruan a rawn rual deuh mai. Chu bungaia kahna chak chiah hnar kin a kahna kawr te hnar kin chiah kha ka lo kal a kap kha maw. Chumi a kah kum chu in ta. A lian ve tho em? Chu chuan keite pangai sum di chu ti ang. Chutiang vel tur chu nia tikhan ka buh sengna hian a hmanhmawh lo fahran mai hian a rawn phei zal zal mai a. Kei lah khan ka buh chilna pawh ka awm lo, ka buh seng lai khan fo vah ringawt ka hum bawk sia. Ka ding reng a, ka lo thlir ringawt a. Mi rawn pan phei zel a, hmanhmawh lo zet hian kei ka lo ding a, ka lo en ran a. A inchhung dung pawh tling tawh lo ang a, chutiangah chuan a ding a, zawi muang hian a ui thut ta vun mai a. Mi thlir ta reng a, kei pawh chuan chho ta nge bawk a ti chuang lo. Ka thlir ve mai lo kha chuan tih ngaihnawm tawh si lo a. Em ka phur a, ka fo vah, ka hum reng a, ka thlir ve reng a. Mahse tawpah chuan a mihring hmel na na chu a ti aniang chu. A ngaiah chuan mi let phei san ta. Kei pawh chu a buh sengna hun kha awm em a tawh lo ni, ka tla ni deuh ruai tawh a, ka chhuk ve nghal mai a. Tichuan chaw ka ei kham a, chu Pu William te thlamah chuan ka phei ta, ka va leng phei a. A nupui chu kan u chu nia, ka vawiin awm dan kha ka sawi a, ka uin e riak suh, mah riak nghal rawh. Mutbu te vala la riak re re tawh chu tia. Chumi atang chuan an thlamah chuan ka riak tlin tla ve ta thak a. Chumi thingpui chu ni kan ring ringawt a khaw chhung a rawn lar bawk a, chumi hnu lawk atang chuan a rawn a rawn lut a ni. Chu nang a phei lo riak lang chu hlauhawm te pawh ni ve dawn chu. Nia, a hur aniang ka ring khanglai khan maw? Aw aw. Khami a thingpui kah takah khan a thinrim vel kha khaw chhung lama rawn tun aniang sa ah khan. A ni mai thei ni. Chumi hnu lawk atang chuan khaw chhungah khan a rawn inlan alawm. Chumi chho vel chu ni dawn ni chu a tiraw? Aw, chu chu. Sa pangngai tak chu ni ve hrim hrim a nih chu. Yeah. Sumli Sava leh niang kha kha inthlan kum a nia, inthlan ni tak hian MLA election niin ka hria. Kha khan Pu Pa chhungah kan tia chu chu chul lamah kal a, Chu pawn chuan chul reh lai kha ania, kawngah tak hian a lo thu a tia Sumli sa vel aniang ka tih kha ani pawn Sumli vel aniang a ti tho a. Mahse kawngah thu tlat sia ka lo hawhsan daih ka tawn tlang bik lo a tia. A mihringah chuan engtin chu a tuan lo. Khawchhung velah khan a rawn tuam ta a ni. Ni tak chu. Pu Biak inkawmna hun tha tak mai, nangma tawnhriat ngaihnawm em em mai zirtir tha bawk si, tunlai thalai tena kan ngaihsan, kan ngaihthlak chak zawng tak mai te min chhawp chhuah sak thin a, i chungah ka lawm hle mai. Umm, i pawh ka lawm e. Aw, ka lawm lutuk e. Aw le.